Thlir tu te chibele vikole hola tu drama chuan kumin kumsang ni som ni pangan ti chua thamudu ti chu kan thlir ho vele donani film in tanna chuan Visakhapatnam khopui lo langin chuta chuan factory chu apuak dur maya factory tang chuan boruak chia chu ron chuak trawin chu chuan khopui le a che velami te chu atilum treu mai no patam tak chu damdoin ron panpui hanni boka amero chu annun na chu doctor te point an chan zolo chu factory chu sumdo houses mai agaru wala factory ania chu pa chuan minister pakhat chu aina ron le turin a ko zui le ngal minister chu assistant chuan chu pa chungchang chu ashil mol mola agaru wala chu sumdo house tak nupa fanei thelo ten anau pan lain an adopta mase van duet thla takin ama fa angala tu te chu accident a an boral chuti line agarwal po chuan hliamna taka tura alulam hasona wangin agarwal hian natna maktak mai phonophobia antile hyper kusis anti chu haneya chuti angania wang chuan agarwal chuan ring tak ang chu angai thelo le train decibel som ni ai sang chu abeng chuan a tur theilowa thil ring deuh hlek a hriat chuan agarwala chu atal buai mai thin ani chuwang chuan khopui pona in lian zet mai haneya chu in chu changkang tak mai ni in veng tu po agarwal hian anga view mai chuina chuan minister le a pa chu hanron kala chu in chu kan soita kangin agarwala chuan uluk takina siama uluk taka ven ania chuina chuan thom chu nasachi reng chu phallo ani thir lam chi reng chu chuina chuan laklu phallo ania chuti chungpo chuan agarwal chuan bengdar chi khat chu voin chu bengdare ro chuan ri reng chu a beng chunga lu turin alo ti niam thungani a in chunga lu te reng chu thom chu beng chen phalsak anilova ti chun agarwal chu kan muta amma chuan minister chu a thuzum dui maya a hausaka thilati the ema wangin minister te po chuan ani chu an hlau view mai a factory kang wang chuan agarwal chuan thu buaya nei the ani ti a hria chu wang chuan minister chu vaibel che som pek atuma chief minister po vaibel che za hapeang ti minister chu hrilbokin chu thil chu an party ta na nei thu te ha hrila amairo chu atuar tu factory kang wanga nunna chan chung te chu cheng noi khat theu apek tur thu te ha hrila chutianga ati chuan athu boi chu lochin fel sak turin sarkar lam chu angen bokani ti chuan minister te chu tham chu agarwal chuan atumta mase minister chuan chief minister le anhena apoisa pek tur te chu apom thei don thu soin chuti rualin nunna chan chung te ro chu compensation atana noi khat chau pek chu atlem lu tukang tein noi ni peturin natia agarwal po chuan noi ni apek tur thu a rilve tamai atuka chuan dc chuan chiat na tok chung te chu noi ni theu alo pe a mase an ni ho chuan chu poisa chu handong du tatlat lo mai achan po an chung te thina chu poisa intilungoi tir mai an tum lova chung khuami te chuan an chung te nun na le poisa chu in thlengan rem ti tlat lova chuai chuan an chung te thina mo phurtu zela tan tir chu han thil du berani poisa chu an don du lo wangin collector hneina chuan an peleta collector chuan thin rim zetin in chung te chu an thi to thowa anila zela tang don chung bok si lo tin poisa chu lamai turin khuami te chu ha thlema mase an ni chuan poisa chu an dong du der lo mai agarwal chu zela tang nge se handuni chuti lai chuan mi pakhat jei chu halo langa jei chu thalka thiam tak mai ni in olympika gold medal lak ngei tumin a beina sa hle mase jei chuan beina sa view ma sela a training na chuan ati thalei theilova a boss chuan jei chu engtizia a thil tuma tak chuan ka fu hlei theilo nge ani te halo zota jei chuan a hring nura engamatak zong harsat na hanei haninge yang an boss chuan jei chu a fui sau sawa tranhem ngai taka na thoka training zel turin nati chuti line me che pakhat chitra chu halo langa ani hi sumdong lar tak mai haronia tunai hian bulron tran chowin aron lian chho tran me kane
chu wang chuan sumdong ti thazual award te hadonga mi puima chuan ani chuan thu ron soin asum don dan chanchin te hasoya mi then khat chuan bultan tura abe na sat tur ziate zotin a chanchin soi chiang turin an lo ngen chuta chuan chitra chuan mi pakhatin ama chu apuina sa hle mai ti soin kumsari velani lain apa chuan ani chu hati du dal he trina ma se bultan tura fui tu aw mawangin ani chu a hlo tling chhota ni ti te soin chu ama pui tu chu tu dang ni lova je chu ani thu te ha soiboka lo om ve te chuan i bial pa em ni tian zo chuan chitra chuan je chu a bial pa ani lo thu le a thian pa thian satli lo tak ani thu a soya relo te a je poron lang ve bok kek ten zai nuwa chuan je om dan chu adik lovani ti chitra chuan hriin thilti dan tur te ha hrila aril ruhana te chu lakiang turin chitra chuan a pui don ani chitra chuan aril ruha te chozang khai turin jai chu meditation ti turin a rona te chuan jai chuan meditation te chu a han ti vela a practice po chu a thul chuang lo chu tiang chuan na sa thakina practice a ma se jai aril ru chu apa ngai hlei thei meu lo ani tlai khat chu jai chu baikina in khal chu ka vandu thla takin flyover a atlan lain a bike chu a accident ta hlau maya leisang taka tang chuan tlain vani thla takin truck nuwa atla masa a nalutuk lovin lea chuan ai zuin so ta ni chumi nuwa chuan jai chu hospital a admit tania chuta om lai chuan chitra chuan ron panin chitra chuan aril ruhana te chu aron zot chianga jai chuan thil thlen dan chu soitani jai chuan anau pan lain farnu ama ai upa nuang maya a entrin chu haneya a farnu chu snehalata nin ani hian ngai zong du deuh mai haneya ma se chupa chu nei du vio ma se apa chuan chupa chu nei a phal sak silova snehalata chuan chupa ne na tlan bo adu thu chu zia ka dain jai chu keng turin atia chupa chu va pe turin ati ma se chu lekha chu jai chuan chupa ne na hapek don lai chun apa chun lo muin a lekha chu lo ena ti chuan apa chuan sne halata chu a bial pa chu kalsanin adu lo chung midang nga nei rui tir ta chu tiang ani wang chuan sne halata chuan apa le jai ti chu a kalsan dona chuan voi khat ma aron let le to lo tur thu soin an chung ku atang chuan abang ta ti soi bokani jai chuan a u mei chia chu angai em 3 na aril ruwa om renga ve khatal chu mule nge yadu agarwal chuan sarkarina ama chui chiang tura adin committee member ho chu a in lama chuan lo ko khoma anni ho chu alam tanga siam tumin agarwal chuan paisa tam tak pe ka tuma mase anni ho chuan chung tham na te chu han la du lova aduanga na tho chu han rem ti tlat lo chuta agarwal ngai mai chu ron chuak tain ani chuan thu thate te kan soilaya in ti du silawa chuan tin an chung te ho akit nap chu aron tilang ta officer pakhat chuan engang point min thlem mala kan ti lowang hati chuan a chung te chu agarwal chuan atha tir mak mai chu wang chuan chu pa chu awaka agarwal po abenga hup chon chon chu pa awring lu tu ka wang chuan agarwal chu tal boin atha changdol tu chuan chu pa ka chu hup saka chumin nuwa chuan agarwal po chu lo ziom veta dewin officer dang te chuan an chung te nun nain ator don ai chuan tin agarwal du danang chuan report pe kan tuma an mian sign ta ne amero chu meche pakhat chuan keni ho sign ringot hi tok lova mi pakhat ala mati anni ho zongin an sign nuwa po meche pakhat jansi kiran mai chuan a sign alangaya jansi po chu zong huturin agarwal chuan anaute ho chu thuwa pezuita eng po thleng sila jansi chu athun huya akuntir nge angai ani chuti lai chuan jai le chitra te chuan jai u naw nu sne halata kha hanlo zong ve chara chara boka antrenom te kaltlangin sne halata te chu pagadalama jatara festival mangturin ambarago dugu foresa anchung kuin an kalani ti an hreta ambarago dugu chu ramngozau tak mai ni in Andhra Pradesh le Chhattisgarh in rina hmuna omania chulaya chuan dan le hrain omzi hanei lo snehalata te na
festival an mantur hi kumsom pani dana voi khat chau man thinania chuwang chun an chung koina in cha khoma khovel mun sang sang mi te chu kal khomin an chung ko po an tam thamang reng viu mai snehalata te kalnalama chuan phone po chu apman le the thin lova snehalata kan ti hi meche pakhatina officer rinom tak asoi agarwala du nge mai jansi khania minga thlak chan hi nakina kan la hre chun zomang officer pakhat khan bedroom a lutin jansi chu avabia jansi chu tawar bula umlai takaloni wangin ai be thei hlau mai chuta chuan officer chun jansi hena thil thlen dan zong zong chu aril taveka jansi point film khurangai dona nei ti chu ha hreveta jansi po chuan atu zinga report a theluangai ti hrein DGP chu vabia agarwala mi le sa te chuan jansi chu man nge an tuma chuti rolin police te point chan chu ngai tumin man la zui ve ngal bok agarwala mi le sa te chu an lo thleng masa zoka jansi te motor chu an hrepa an ti buai zuita chuti motor in then khat chuan jai te taxi man chu kongsira alodin line aron suwa achunga chuan chitra chu ala chuang zui box se jai chuan chitra chu chan chu nge ya tuma kongsira atlan liam po chu zuin chitra chu lak chu tumane alak chu nu chuan misul pakhat chuan chitra chu aron nam son dora jaya ngai dan ne lo misul pa chu a han khoi dewa chuta chu misul rual te chuan jai chun ron pan vele ma se jansi te chung ko kha man ngai awangin jai chu an ngai ven theilowa ma se jai chuan chu misul chu kal liam tir mai atum lo ti chuna ma chuna beilet ta ne jansi nen chuan anin muzuya jai point a unau nu chu ani ti hremai ma se jansi eroin jai chu tunge ni hrelo jai chuan aron chan hima wain jansi chu lom hle maya jansi point an bulakal ve turin angen zui ngal chuta jansi chuan thil thlen dan chu jai an hena chuna hril veka agarwala mile satina ti luman tum dan zong zong chu jai chuna hreve ta ne ti chuan jai chuan ani chu tran puya tum ta ma se a unau nu ani te ro chu a soi chuak du ri lo jansi chuan Visakhapatnama atuk jingdar kuwa report ape ka ngai ti asoya a report chu ha poimo don le sia chuwang chuan agarwal chuan ani chu ti lum adu ngei thu a soi chiang ta a chung te le jai ngei po chuan mak ano ti tlang le no pang pakhat chuan thlai tur nei che khat chu halo khoi palawangin an ma ang ta chuta chuan emergency call mangin jai chuan 112 chu hawa beta chuta chuan jai chu ratna chun ro chang ta ni ratna hi helaya hian NGO pakhat call center hona chuna thoka atira kan soitong khan chung lai chuan phone signal po chu a thalo ema chu wangin NGO te chuan chu lai chuan call center ang reng chu han hongani ratna hena ahar sana te thlen chuan jai hena ratna chuan no pang damdoi te chu halo shrila khatia misul te na an kar te han su chiat tak wang khan ke chun an kal ta zela no pang te po an rila lo tram tran ta chu wang chuan ei tur an dua ei tur te chu jai chuan ratna hena chuan avadila ani chuan engma aron pek thelo thu soin chuti rolin ei turom nai ro chu haron shrila lelama chuan agarwal poin jansi te chu an latlan chetluang thei zela nei ti alo hria anau te chu man thoi turin thu aron pe bok ratna chuan a in biak na fi chu jai chu adila jai chuan fees aya chuan ki sapea ratna chu alom lem lo hle chuti lain no pangte chuan thangkam chu ti per palin thingtum lian se thian no pangte chu avongei don ni alan lain jai chu roin rola chu no pang chu haron chan him thei ta nei amai ro chu no pangte chuan anxiety disorder halo nei hlau maya a hlau lu tuk chuan a khong vek thin si chutianga chu no pangte a khong vek chang chuan damdoi an pe mai thina ma se damdoi la chu karan lo da dei box si tuna chuan chu no pangte wang chuan an kalte po chu amuang le tranta chutianga ni wang chuan chu no pangte tilim tur chuan jai le chitra te chu a han lam le ri jai chuan ratna chu avabia motoran mamo thu varhilin chuta ratna chuan meche pakhat guti chu alo mel hriat tira guti chuan anni chu aron lam donani guti hi meche pa ngai ve satli mai emo ti turania ma se misual pam ham tak mai halo ni rowa an motor chuan mana po mi pakhat tan chen sang khat zel chu ala chiar zui le ngal
Lela ma chuan chitra chuan jansi chu lo bin a hun kal to te chu halo zota jansi chuan a hun kal to chu a soi hre leya chu wang chuan jai te po chuan jansi chu ti buai zel lo chu han du ta jai chuan a farnu chu aladamani ti a hriat chu halom tok ema a farnu chan him tur chuan eng po ti a huamani jansi po chu an ti lui zui ta big lo boka guti khan an ni chu motora lo nga ka motora ron lana wangin agarula naute po chuan chuta chuan chuan ngai rengin jansi te ho chu an lo nga ve bokani raipur chu jaile chitra te chuan ron choma motor lam chun ron pan ve zel guti chuan an ni chu amuin a motor chu starta alo ngak du lo vel jaile chitra in raipur an chom line an hnunglama chuan jansi te ho chu hanon kala jaile chitra te motoran lu nuwa misul te chuan jansi le midang te chu han lo mana jansi chu kutlakin an paper pakhata chuan ming sign turin han lo tia mase jansi chuan a sign du lo chuti lai chuan jai chuan thil thlen dan chu basa tang chuan aron huwa thal chu mufu hlawin chu thal mang chuan misul te chu aron kap ta pop pop mai ne chuti jai le misul te han lo in be vel mek lai chuan jansi le nu nau dang te ho chu basa chuan aron luta chuti basa ron luta ka chuan guti chuan mantur an nei lo ani ti hriatin poisa chu alo dil rama jansi chuan jungbun chu ha han pe a ti chuan guti chuan motor chu hatinung ta ma se jai chu han kalsan mai chu harem silo jai chu man mo fein bas lam pan chu na ron tlana chuti ron tlan lai chu misul pakhat chuan chem te na ron vom zui rama jai chuan liama tor pha ta ne police te chuan ramngo chu aron lu theilo ani ti hrilin jansi chu anon bia jansi po abeidong mel hle chutianga police te aron thlen thei box silo wang chuan ani ho chu han ma ang tranta midang te chuan jansi chu agarola du dananga ming sign mai turin an lo ngen ve bok jansi chuan a sign theilo chan chu ha soi chiang ta norwe hot tu tenen chuan a main an lo in bia jansi chuan thudik hailang turin an hnena chuan thu lo tiam to tlat maya chu wang chuan jansi chuan agarola du danang chuan minga sign theilo ti achung te chu a hril achung te chuan lo nor resek boxia jansi po aril ro boi ta hle misul local boxia wangin jansi chu basa tang chuan achuka afanu chuan loco ma sela alet ngam ta big lo motor chuan aron sulhum tre tia chuan jai chu roin rolta afarnu chu aron chan chuk le ta jai chuan jansi hena chuan i thiu tiam chu i ti hlot ling ngei turani ilama ka tang thlatang ati jansin asain du lo ani ti agarwal na hriat tak chuan amitir hotupa francis hena chuan khuami te kha hrilla an mani an tha thei phot chuan vaibel chekhat an hlo theyang ti hrilro khuami te ho zong zong kha i punanga ani ho chuan an chung ko khan an that mang vek turani ambara godugu ramngo kha damin an chung ko mi khan tu man an chu san turani lo hati buru mai chuti lain jai chuan a farnu te chu chan him malo tum ve zel boka a liam te po chu a mai na loin en kol vea guti motora chuan ani ho chu chuangin malam chu han pan zela chu ramngo chu him taka chu sana Visakhapatnama jingdar ko ma report wa thelu ngei chu han tumani chuti line industry kangina ati chia tho mitam takte chuan nor an lo hoi hota agarwala chu zela tantir ngei tumin chon lo ngeya mi pani chu an lo thito chumi te chuan jansin report ape khun chu an lo ngak rana atu ka chuan jansi chuan report ape chuan an cho ngei chu an ban san thei po anin beisia ma se jansi te chuan report an pe theyang em le doctor le nurse te po an ril ru buai to le an thi ber zel chu an hlau sia cho an nei lo miu chuan chumi te chu an thi zo vek mai han ring ani khuami te chuan jansi te chung ko that thei tu chuan vaibel chekhat an hlo thei dor ani ti an hriatin an lo phurve ema an lo in ko khoma jansi te chung ko zong zong that mang tur chuan khuami zong zong mi pa te chu ron chuakin ral thum sang sang nen ramngolam chu han ron pana jansi te chung ko tan chuan dam kho chu a hu phurom ta hle khuami te chuan an ni chu anom nalama an ron kal dor ani ti an hriatin an lo changa chu thil chu ratna chuan a lo hreve hlau mai ti chuan ratna chuan jai chu biak ngei chu tuma ma se jai te chuan signal an nei lo wangin a betlang thei ta si lo jai te chuan khua chu harot thleng trep to tia chuan
an zia mi pakhat arai pur chu atui boma ke ta hlau maya naw nei turin a in ring to hle chuti lai tak chuan zai chuan ratna chu hawa beta ratna chuan thil thlen dan chu a han hril ta ka chuan an ni ho chu an tlan let le ta khuami te po chuan aron zui ta boka ma se an motor chu khuara chuan tlan nut hlawin guti motor chu chulai chuna tang ta zai le bidang te chuan guti chu engmar hril lawin an kalsana raipur chu an zon zui bok khuami te chu han ron thlenga guti hna chuan thil thlen dan an thrila guti chu khoilama nge an kalte han zot boka guti chuan an ni chu kong dik lo lam chu halo ko mu kan soi tongin guti chu miduam tak mai ania an ni ho chu tha atum vele chonga nei chuti lai chu nan raipur hroi chu naw nei trap to box sia tingena danga talo thing mura hian an ni chu han tlan luta chuta chuan naw nei turin raipur chu han mutir ta topa a hual vela thingl te chu zai le chitra te chuan an hal tran ta me chuan an ni chu a kan hual vel ve ka wangin khuami te chu chulai chu na ron kal theilowa ma se chu ho chuan an hlo tur chu atam tham em awangin me alpo chu han poisa lowa me ala ron zuan lu dan chu han langai tu ram ti chuan me alkara chuan an ni ho chu ron zuang lutin zai chuan a theyang angin chu ho chu alo beisel chuti lain ratna chuan phone kal tlangin naw nei tur chu alo fui sau sawa naw char tu te po ti dan tur alo hril ve zel bok atopa zong chulai hmuna chuan raipur chuan naw te chu hanei ta chulai hmuna tang chuan zai le midang te chu han tlan chu theya misul ten chulai hmun aron lu ve meu chuan an lum to lowani luyan vatlen chuan long mangin an ni chung ku chuan chulai hmun chu an chu san fel thei hlau mai khuami te poin an ni chu han man thei talova agarwal chuan a secretary chu dama an chu thei arin le rin lo zoin ani chuan damin an chuak ho lowang halo tia me se pakhat ve thungero chuan dama an chu arin thu halo soi khang langa chuwang chuan agarwal chuan chu nu chu aka pon chiat noin avit lum tap mi mai chuti lai chuan guti khan francis chu lova biin ani chu ko tha thei tur khan kelo chu rin tlak anom lowang tin in rem na halo wa siam puya guti chuan an ni chung ko tha vaibel chekar lo chu chu hatum khermai an chuan huwa chuan zai chuan ratna chu wa biin ama wanga naw chu hring thei an ni awang chuan a hming ron satu rin na nge na ti chuan ratna po chuan chu nau te hminga tan chuan chamun de suari ti chu haron satane chutin loin biak lai chuan khuami te chuan ratna chu jansi te chu ko chung chang chu haron hrila ti chuan ratna chuan zai chu an kalzel dan tur chu a hrila chu ramu atanga khuami te apum pel thei dan tur te him taka a chu thei dan tur te chu a hrila chuti lai chuan jansi fanu chu alo bo ve mek boka an lo ma ang hle mai ti chuan zai chuan jansi fanu di tia chu vazon na valet le chu hatuma chuti rualin chitra chu akal na tur kong a hriat chu ako muwa chulama chuan jansi le midang te chu lo va hruai turin na tia chitra po chuan zai chu him taka wakala ditia chu him taka ron hruai le turin du sakna halo hlana ditia chu khor khuruma hin lo tanga zai chuan ron zong zel mase khuami te chuan ditia chu anon mu masata zoka an ho tu pa chuan hruai chu kula thadro hate chuti lai chuan chitra chuan puitling ho chu alo hruaya thoma hreda wangin a han din puileri guti khalonia ani chuan sakor to lai lir chu ron khalin ani ho chuan an lo muwa an lo ti ding guti chu an hriat sani wang chuan ani ho chuan an lo ring ve maya guti point mun hima ka hruayang chu halo ti boxi ti chuan guti to lai lira chuan ani ho chu han chuang kai ta mun pakhat puk niom taka hian guti chuan ani chu hruailutin atolai tang chuan abun chuak ta hloma guti chuan ani ho chu tha atum ta ni chuti lai chuan ditia chu misul te chuan an lo man ve boka than lo tum lai tak chuan zai chu ron langin ditia chu haron chan chuak le ta guti chuan ani ho chu haron bei phei ta mi patila chuan an hne bok silo chitra chuan guti chu alo bei let ve boka lelama chuan zai chuan ditia chu lo vengin misul te chu hama mai chuan lo ma chon ve bok chuti rualin guti po chu chitra nen chuan an lo lain sual bui ve hle
zai ke kor chu an zai thler sakawangin ke kor bul ringo ta ha misualte lungi chu laksakin a han ven sakleri le lama chuan guti chuan jansi chu anghonga chuan alo reka chuti line mi pa te chuan ani chu han lo pui ve bok guti chu minin rong tak mai le chak takani wang chuan ani ho po chuan an ne hlei thei lova le lama chuan zai po misualte chuan an lo hual bet vio mai chitra le guti te chu loin machonin chitra chuan guti mit chu alo vi saka chitra chuan guti chu a ne mai done langa guti po adin hun chu a thalo sot vio mai chuti rualin le lama ve tung chuan zai te chu han loin bei bui lea ditia laulu tuk chu a om dan lo dang lam ve thung zain chu chu a han mu chuan misul te chu thin rim zatina be le ta le lama chuan guti chuan chitra chu lo man betin puk chunga tanga thil lo far thla zuma chuan a hanan tau tira chitra din hun chu a thalo tak zetane chitra chu a thini nge in jansi te chuan an hria an ma ang tlang kher mai guti chu an lampan chuan aron kal phei chut chuta mase chitra chu alo la thi hau lo mai guti lampan chuan ron kalin guti chu aron bo thua aron rek hlum zui ta ne chulai hmuna chuan chitra po chuan a hliam tur lovin anun na ha chan zui ve ta boka lelama chuan zai le ditia te po man mo fein an lo tlan cheve mek zai chuan ba kom khom chu muin nei cher chuan avoma bak tam tak chu ron thlokin khuami te chu aron ti buai ta ne chutia khuami te han buai lai chuan zai le ditia te chu an tlan chuk theya ditia chu a hlaulu tu ka vai ni ko hreloi na oma zai chuan tui hmuna chuan hruain ti har nge atum chulai hmuna chuan zai chuan ditia hne na chuan aputeya hani thu chu a soita ma se zai chuan ditia hne na chuan tu hne na ma soilo turin ati thung ti chuan chu mi hnuwa chuan zai te chuan jangsi te ho chu han vapoa ti chuan chitra ruang chu mong hnuwe chuan an phum ta chitra hian zai hi kongeng kima atran pui thrina atan chuan a engkima engkim mani ber mai Olympic gold medal adon theina turatan chitra hian apuina sem em train rosur bur hnuwe chuan lungche takin chitra chu han phum ta chuti lai chuan khuami te khan ratna chuan zai te chu apuyani ti an hria ani chu an lo wa chu chal an chu chal mai du to lovin a omna te chu an hal saka ti chuan aratna chuan tlan che ta tulani ti hrein asakor whisky lam chu ha pan pheya ti chuan ratna chuan chulai mun chu asakor mang chuan atlan chiat san theita ngun na mero chu ha pai pon thungani chutia ratna le khuami te an lo in beng berek lai chuan zai chuan ratna churon bia katuma ma se ratna office chu akang lu to si anin betlang thei taloni zai te chuan lei sei de umai hi an kalkaya ngaya azim em mai le ngal chulaya chuan agaruala naute chuan rapu bom tam tak an lo kam le ngala guti tolai lir khan chulai mun chu tlan chit sanan tuma ma se rapu bom chu sakor chuan rapokin an zawai mai chuan leya chuan an tlutane an naute rin kong laka an rin ta kha bo ma chuan dain rapu bom omna huna chuan atlaluta chulaya chuan rapu bom atam em awai midang te chuan an langam lo ti chuan zai chuan naute chu wachan chu atum le ta chutia zayan naute chan chu atum lai chuan misul ho kha hanon lang le ta sia anni chuan ron bei antum lain jansi chuan misul te chu alo wa ma chon vea misul ho tu pa khat chuan jansi chu apuma chuan a vit zui chuti lain zai chuan naute chu halo wa chara jansi puma chuan na taka hlia mania chulai hmuna chuan athi zong athi em love chuti lain zai chuan misul te chu aron ma chon vele ta chuti zai le misul te anloin ma chon vel mek lai chuan jansi chung te chuan jansi liam chu hanlo pui ve boka an mi pa ho chuan zai chu tran pui ta nge po chu han ti chuang lem lo zai chuan ama mai chuan misul ho chu abei mia maya ain be na mun chu ha che pina zim em chu wang chuan zai po chuan a che thei pha thung misul te chu han tam view na in mun chep taka chuan engma an ti hlei thei bik lova chulai hmuna chuan na se taka anin be hnuwa chuan zai chuan misul ho tu zinga an ho tu deuh ber chu amita tak mai chuan thal chuan a kapa a una nu jansi chu a chan him thei ta ne khuami an ho tu ba ber chuan fei churon lain zai te tlan chuak tur chu fei chun ron kho atuma chutia atin lai tak chuan
รัตนาคานจูปาจูอังุนนำจวนอารอนวิดลุมซุยเวตาบกะรัตนาจวนใจเตจูซุยลวินอันโคลามาจวนอเลดเวเรทุงตาเนจุดที่ไล่จวนออฟฟิศาร์ประคัดจวนอาการวัวละทัช่างดอลตูจูอินทิลตีดานเองกิมฮีไลลานันไอโดนาเจลาอินตังโดนานีตีนลาววะมาเสจูปาจวนอาการวัวละทิลตีเทเจียจูฮาชิลอาการวัวละจวนฟินเคเรกชวินอามาฟาอังลาตูอันูเลปาเตจูการอุบิเหตุเสียมจบมังอินอาลาวติลุมาอันอินชัวรันส์มังจวนอาการวัวละจูอาลาวินลามิเลียนเวลาลาวเนียตีลุยนัลเลียวอินอามามังไอตูฟ้าอังลาตูอันูเลปาเตจูอาลาวติลุมฮีลาวเนีใจเตจวนขัวจูหันเทงเทียดำโดยนาจวนจันซีโปเอ็นคอลจุยงาลานีอัตักษาจวนอันเหลี่ยมนัสเตมาวางอินใจยังไงโดนเฮียละจูวางจวนรีพอร์ตปจูอัปเปเทยโดนลวินนันริงมาเสใจจวนรีพอร์ตจูเป็กตีร์ไงยดูสิขัวเลคอมมิชชันเนอร์ออฟฟิศเวลาจวนอาการวัวละมีเลสตัมตักจูอันอมาวางอินพุลิสเตปจวนเองมาอันติเทยลวะพุลิสไอปจวนอันตัมโจกินทิลอันติเทยโจกสิจูวางจวนใจจวนคอมมิชชันเนอร์ออฟฟิศกัลตูร์จวนรูมันดังงสีมังไงตาจูหุ่นจูจิงลำตาเรียดันตัวดาร์กัวจวนรีพอร์ตอันเทลุงเงยยังไงโตจุดนี้จวนมันโมจูไงเวียวันนี้จันซีภาษาจวนจันซีจูลากชัวพัลลวะมาเสใจจวนอติลุยลัดจันซีเฮียนอินเทียมนะฮันเอตัวอัทุเทียมเตจูเล่นเงยดูโปใจเฮียนเริงนี้จุมิตุระตานจวนใจจวนปุยเงยตุมใจจวนตรักจูอาคัลชัวกะจุตาจวนอูนาวนูจันซีจูอาพูร์นิเงยินอาการวัวละมีเลสาเตจวนนันริงะอารอนจุยงาลอาการวัวละมีเลสาเตจวนใจจูเองที่คงส่งปอยน์คอมมิชชันเนอร์ออฟฟิศจวนอัดเล่งตุรันเลวติจูอันทิลตุมบุลปุยเบอร์จูเนียใจละอินจุงเขาจูสุดลังเอตุมาตามตักจวนใจจูอันจุยงาละใจตันโปติงไงนะฮาวาโตเลอาการวัวละจวนนาวเตเขาจูใจจูเองที่คงส่งปอเราดังชิมตุรินาทียาจันซีจูอันนี้จวนอามันเงยยังไงนี่มาเสียใจจวนอันรินเราเดาไม่อินอาการวัวละอินลำปังจูฮารอนปันตาได้ไหมอะอาการวัวละอินลำมาจวนมิชัวเขาจวนอันลูจิตามิชัวเขาจวนตักจูอันหันหงตามาเสียจันซีโมมีดังตูมาอันหุจวงเราใจจวนอับุมันอีที่จูหันเสถียมเวตามาเสียเฮงทิลจงฮีอาการวัวจวนอาเราริงเทียมเวกอาการวัวจวนจันซีจูอารอนพูดการิงแรงเลยนะเอ็มดำโดยละมาขานเวงตุตั้มตักกระดาษเทว่าจันซีจวนเองตุกงจงไม่อินคอมมิชชันเนอร์ออฟฟิศจูอัดเล่งจวงระวังฮัลโหลตีใจปวดจวนอาบุมนัดจูอัดโหลดลิงละวันอีที่อาเรทียมตาจุไลมุนาจวนอาการวัวจูบอมจูงเฮียนอมินจูบอมจูงจวนเรียลุดลังเทลว่าอาการวัวปนวมสตักินนักสัตย์เองอังปอินใจจวนสาวน์มังอินตีบอยตุมาเสละอาการวัวจูฮับอยจวงระวังอาการวัวจวนนาวเตจูใจจูทัดตูรินตัวเปียเตจวนมิสุลเตเนนจวนใจจูฮันินเบต้าใจจวนกางเทลนะตุยไปมังอินมิสุลเตจูอาผูเมียมายาอาผูนาบกาอาผูแรงลงไหมมาเสตุยไปจูใส่ปุยอันเจเทียตากวางอินใจตุยจูอาโจตาใจจวนอากุดเงียมิสุลเตจูฮาเบยังไงนี่เตจวนอาการวัวละนาบอมจูฮาวาติเกียจุดที่บอมาเกตากาจวนอาการวัวละจวนโทมาเชเทตาจูวางจวนอาการวัวละนาวเตจวนโทมันชูงามลาวะใจปวดจูหันเบยลกงามโลจุดที่ใจเตเลอาการวัวละมีเลสาเตอินเบยงามมังลาวะอันโลอมาหันโลตาลบวยเวลเมกไลจวนจันซีจูอัมบูเลนซ่าพูร์อันยาคอมมิชชันเนอร์ออฟฟิศละมาจวนอันโลพูร์ลูตาจุไลจวนนอร์เวย์ฮอตโฮจงให้เขาขาหันโลมุตลาร์ดูลไหมมาเสใจจวนอาการวัวละนบอมจูมอตระจวนพูรินคอมมิชชันเนอร์ออฟฟิศจูอารอนปันเวทุงะอาการวัวละจูฮาบอมจูงะจวนตอมินนอร์เวย์ฮอตโฮนาจวนตานอร์เวย์ฮอตโฮปอยน์ทิลเซนดานจูฮันเชียอาการวัวละจูอันชุงเตติลุมตัวนิติปออันเชียงอาการวัวละจวนอามามิมัลโลกนาตานอาฟักตอริจูอินชัวรันส์อาอีตะวางอินอินชัวรันส์ปอยซาอาอีตะวางอินอาฮาลุยาจุจวนแกสรอนติชัวกินปอยเซโลตั้มตะกินนุนนาหันจานภาษีจูวางจวนอาการวัวละจูนอร์เวย์ฮอตโฮจวนอันสวยสักเรปะจุดที่ไลน์จันซีจู
chung lai vela agarwala mile sate chuan lo tha an tuma ma se jai chu alo enroll man zel chiti jai le mi sulte han lo in be line agarwala po chu norwe ho tho chuan an lo sui sare thei hle maya ani chu beng hup chungin atlan che chon mai dar kuari trepa report po an thelu trap chuti lai chuna garwal chu norwe ho tho chuan akut chu lo chel sakin arsiat ngai tur chuan thleng te chu an khong ri vak vaka agarwal an til tuk chu ha tal vak vaka chulai muna chuan agarwal chu ha boral zui ta ne chuti lai jan si chuan report chu a hun taka awa pelut manta khuami tele factory kangina ati lum chung khat te chu lim takin chulai muna chuan anom ta agarwala poisa zong chu sarkarin alla vekanga a poisa te chu chung factory kangina ati buai chung ko te hena chuan a sem rual vek donani ti commissioner chuan aron soita tuna chuan dik nai na ne tangenge jansi ne na chuan norwe ho tho chuan lom thu an ron thrila chuti lain jansi chuan heng zong hi kati ni lovin ka unau pa jaya thil ti vekani hi tin thil thlen dan chu ha shrila khuami hote norwe ho tho te chu han liminan lom le mai chumin nuwa chuan jai chu athom note pekin ratna zong tur chu na chukta lelama chuan mi pakhat hian ratna chu in nei puya lo soma ma se ratna chuan delhi boy tia a hriat jai nge me chu halo la nga ka chuti lai chuan jai chuan ratna chu aron muwa aron zon thu hrilin ti chuan lim takin ratna le jai te chu hanom dun ta ti chuan movie chu lo top ta ne tletu te hatop tle lo thlir zo vain kaloma lo dam lo hriselula pathian remati chuan lim danen mule thoi kan tum no nia